tramania an tram hi hetiang anga nge merkhat mo chuan hei hi dani beson hi bol khatania chuan hei hi marchapui hi pumrukania tikhon sin te in kachana chuan hei hi purun sen hi pum hle mo purun sen hi kan chan chuan tlema pan over chan lo tur hi tiang tiat vela cha hian chuan hei hi sothing ania sothing hi kut zum pui tiat vela ni ta chuan a ani pum kha o chuan hei hi purun var hi pum khat thel chuan hei hi an tram hi sin te kan chananga chuan sin te kan chan hnuwa kan metanga atui kan ti chuakanga atui kan peyanga chan chu khatia kan ti lo kha chuan tlemin tur mai mai Audio Jungle. chi hi fan chan ni chuan azino ten the ma se ke chuan kan na sabak lo azino hi ka tel lo chuan ti hian kutin kan met nok anga chuanin kan met nok anga chuan kan hlom anga chuan akan thei tuna chuan tel kan lei anga